Pathian nihna i hriat chian hma chuan tunge i ni tih i hre tak tak thei ngai lovang. A chhan chu Pathian siam i nih vang a ni. He khawvelah hian tihpalh thil thu a piang kan ni lova, he khawvel leilung inlum let danglam avanga piang lah kan ni hek lo. Pathianin min dah avanga he khawvela awm hi kan ni a, chhan nei lova siam kan ni lova, a thil siamte zinga a duh taka a siamte kan ni. Chutih rual chuan Pathian chu eng ang hmel pu nge a ni tih engtin nge kan hriat thei ang? A nihna takah chuan Pathian chungchang thuah hian mihringin ngaihdan hrang hrang kan siam thluah mai a. Mi thenkhat chuan a chhan hriat an tum a, Pathian chu a tak tak awm si lova ngaihruatna mai mai ni a ngai pawl an awm a. Pathian chu inhnialna thlentu ah ni a ngai mai mai tawk kan awm bawk. Eng ber hi nge dik tih engtin nge kan hriat theih tak ang? Kan sawi tak te zingah hian a dik chu a awm reng em? Kum engemaw ti liam tak khan Soviet Union-a academic city lar em em mai Siberia ram chhunga Novosibirsk khawpui bula awm Scientific Research Center an neih zinga tha ber leh an chhuan em em pakhatah chuan zin tura sawm ka ni a. Chu Research Centre-a mithiam pakhat nen chuan inhnial fiamna hun hlu tak mai kan nei a. Chu pa chu an mithiam chhuan tawlawl leh mihring chanchin zirbingna department-a an hotupa a ni nghe nghe a ni. Chutia kan titi dun lai chuan kei chuan he khawvelah hian hnam chi bing emaw, mihring cheng ho pawl eng emaw tal in Pathian awm ring lo, mihring aia chungnung zawk awm ring reng reng lo an awm a hriat leh hriat loh thu ka zawt a. Rei vak lo a ngawih hnu chuan a hriat loh thuin min chhang ta a ni. Pathian awm ring lo niin inchhal ve bawk mah se, chung lam thil tih theihna chuan khawvel pum a luah khat a ni tih erawh chu duh vak lo chung pawhin an pawm ta tho tihna a ni. Mihring zawng zawng hian kan rilru chhungril berah chuan thil eng emaw, mi tu emaw, mihring aia ropui zawk leh thil ti thei zawk awm ngei a hriatna kan nei vek a. Chu mai bakah thihna hi tawpna a nih loh zia pawh kan hria. Thlan piah lama thil dang eng emaw la awm ngei tura rinna kan nei vek bawk a. Bible chuan mihring rilruah chuan chatuan a dah bawk a tiin min hrilh a nih kha. Mahse Pathian chu eng ang hmel pu nge a nih? A lem thenkhat a lo lang thin chu. Putar ngil neih hmel tak pu leh hmuihmul var sei tak nei leh hlim hmel pu a ni a. Mi thenkhat chuan Pathian chu police angin an ngai a, a ngaihdana pelh chinah chuan englai pawha mi hrem mai tura inpeih reng a an ngai bawk a ni. Mi thenkhat chuan Pathian chu an pa te ang ni turah an ngai a, chung mite chuan anmahni ngaihsak lo leh tum deuh hmuk reng turah leh A duh ang kan tlin ngai loh avanga lungawi hlei thei lo tura ngai an awm bawk a. Henkhat chuan Pathian chu hriat chian hleih theih loh leh mihring te ngaihsak lova awm hrang daih ah emaw, Pathian nihna chungchang dik tak pawh hriat tak tak theih loh ni a ngaiin tawpna an siam leh ringawt thin. Pathian chungchanga mite sawi dan leh i rin dan a lo inmil chiah chiah thei a. Tin, mi thenkhat te chuan Pathian chungchanga ngaihdan hrang hrang te hi an hnawl vek thung. A chang chuan, Engvangin nge Isua Krista ring tura min sawm thin tih zawhna hi ka dawng leh nawlh nawlh thin a. Mite chuan, A rilru zim thlak i ti lo mi? Sakhua zawng zawng hian an mamawh avangin thil thuhmun an ring a ni lo em ni? Mi dang biak ang bawkin sakhua dang zawng zawngin an biak pawh an that dan pawh a inang vek lo em ni? Heng zawhna ka dawn thinte chhanna atan chuan khawvel sakhua hrang hrangte in an loh dan leh miten an hriatfiah tawk loh thilte kan han sawi lawk teh ang. Sakhaw thenkhat chuan Pathian pakhat chauh an ring a, chutih mek lai chuan Pathian sang chuang lai nei sakhua an awm bawk a. Pathianin min enkawl thin tih a ngaiin an awm laiin Pathian chu mihring hlata awm leh mihring ngaihsak loah an puh bawk thin. Thih hnuah nunna awm ngei tura ring an awm laiin a ring lo pawl an awm bawk a. Pathian chu tawp chin nei lo leh khawvel zawng zawng chunga roreltu nia thenkhatin an ngaih laiin Mihring siam chawp milim emaw, ramsa lim emaw, ni leh thla leh arsi be pawl an awm bawk a. Thenkhat chuan Pathian chu mi khawngaih thei tak leh hmangaihna ngah tak niin an hria a. Chutih mek lai chuan a then chuan khawngaihna nei lo leh mi sawisel ching niin Pathian chu an hmu thung. Thil nihna dik tak hriat vek theih lohna khawvela cheng kan nih avangin heng ngaihdan hrang hrang neitute hi an dik vek lovang. Mahse, heng rindan hrang hrangah hian a dik a awm em? Engtin nge chu chu kan hriat thei ang? Vanduaithlak takin Pathian chungchanga rindan tam zawkah chuan thutak pawimawh tak pakhat a hmaih a. Chu chu Pathian chuan eng ang hmel pu nge a ni tih kan hriat a duh a. Rindan lo siam vak vak a ngai lo. A chhan chu Pathian chuan kan hmuh theih turin a inlan tawh vang a ni. He khawvelah hian i awm ve a ni tih mi hriat duh lo ta la, eng nge i tih ang? Midang nena inpawh theihna tur zawng zawng i chhut chah chu a tawk mai lo va, i awm ve tawh a ni tih chhui chhuah theihna thil engmah i hnutchhiah tur a ni lo vang. I bawlhhlawh tak ngial pawh i paih chhuak thei lo va, eng i chhi thei lo bawk. Finfiahna te tham tak pawh i awmzia tichiangtu a ni thei. Chhui theih tur thil i hnutchhiah tam poh leh miten i awm a ni tih an hre zual ang. Hetiang deuh hi Pathian nih dan pawh chu a ni a, kan hmuhchhuah tur finfiahna te a hnutchhiah avangin Pathian chu a awm ngei a ni tih kan hriat phah a. Nimahsela, thil pawimawh danglam tak mai a awm a, chu chu Pathian chu kan laka ta bik bo a tum lo tih hi a ni. Chumi thlawp chiah chuan Pathian chuan a awmzia kan hriat a duh a ni tih hi a ni. Chu chang a ni lova, Pathian chuan eng ang hmel pu nge a ni tih kan hriat a duh bawk. Kawng leh lama sawi chuan Pathian chuan min biak a duh a, kan hnena miten anmahni ngei an rawn inlan hnuah chauh an awm a ni tih kan hre thei ang hian kan hnena a inlan hnuah chauh Pathian a awm a ni tih kan hre thei. Pathian chu kan hnenah a inlan tawh a ni. A nih leh, Pathian chu a inpuang tawh em tih zawhna i rilru ah lo awm mai thei. A khawvel siam, min hual veltu khawvel hi chu a inpuanna chi khat a ni a. Pathian ke hniak chu hmun tinah a awm a, nimahsela kan hmuh duh chauhin chu chu kan hmu thei a ni. Zana arsi te i en chuan Pathian ropui zia leh tawp chin nei lo siamtu i hmu ang. Van lam chanchin zirna lama thil hmuh chhuah thar report chu mahni deuh lawk khan ka chhiar a. Chutah chuan van lam chanchin zir mite chuan thlasik kawng kan tih mai arsi rual khi kan hriat phak chin van theng rengah khian tluk leh ding awn 140 lai a awm a. Chung arsi rual tin te chuan a tlem berah arsi tluk leh ding awn za vel lai an nei a, a hlat zia leh an tam zia chu ngaihtuah phak piah lam a ni. Microscope tha takin tui far khat chauh pawh uluk takin i enfiah chuan thil te tham takah pawh Pathian inrawlhna i hmu thei ang. Naute pianghlim kut leh ke te hi en la, Pathian themthiam zia i hmu bawk ang. Mahni lawka thuziak pakhat ka chhiarah chuan kan taksa ah hian makta duai hmun singkhat vel laia tam cell an awm thu ka chhiar a. Chung cell tinah chuan mimal DNA a awm zel a, A awmzia chu mitin hian cell chhiar sian loh khawpa tam kan nei tihna a ni. Tin, thlai rah leh thlai hnah te than len dan te leh ramsa ten an naute damkhaw chhuah theihna tura an ei tur hlui dan te i en chuan Pathian finna leh enkawlna i hmu ang. Kan pianphung hrim hrim in en pawh hian Pathian kut chhuak ropui zia leh themthiam zia a lang. Kan thil ngaihtuah chhuah thiam theihna te, kan chhungrila chhia leh tha hriat theihna fim leh midang hmangaih theihna kan neih te hi Pathian anpuia siam kan nih zia tichiangtu a ni. Bible chuan amah hriattirna awm lovin a insiam lova, chutin thil a ti tha thin a, vana ta ruah te leh Kum that kum te a pe che u a, in rilru ei tur leh lawmna in a tih khah thin che u kha, a ti a. Bible chang dangah chuan a thil hmuh theih loh, a chatuan thil tih theihna leh a Pathian zia chu khawvel siam tir ata fiah taka hmuhin a awm a, thil siamah chuan a lang a ni. Chuvang chuan chhuan lam tur an nei lo tih kan hmu bawk a. Kum sanghnih panga a Templeton Prize dawngtu leh laser siam chhuaktu zinga mi a nih avanga kum 1964 a Nobel Prize dawngtu Professor Charles Townes chuan thil siam zawng zawng hmel hmangah hian siam tirh an nih laia an duhawm tur zia a lang. Chu hun tha chung chuang tak chu engtin nge Pathian tel lovin i hrilhfiah theih tak ang? a ti a. Khawi hmun pawh en ila, Pathian ke hniak kan hmu. Kan chhehvel en hi a tawk mai lova, chiang leh zuala Pathian hmu tur chuan mamawh belh kan nei a, Pathian thusawi kan hriat a ngai a ni. Ka kawng kal lai min hmuh chuan. Keimah a thil awm hriat belh tur i hmu thei ang. He khawvelah hian ka awm ngei a ni tih emaw tal i hriat phah ang. Ka hnathawk lai i thlir chuan chiang leh zualin min hriat phah ang. Nimahsela, min titi pui a, min thutpui chauhin tunge ka nih tak tak tih i hre thei chauh ang. Pathian chungchang thu ah pawh chutiang chiah chu a ni. Pathian min biak pawhna chu kan mamawh a, chuvangin ani chuan min be thin. Engtin nge thu a sawi tawh? A hmasa berah chuan he thu hi chipchiar zawkin ka sawi leh dawn a. Pathian chuan lehkhabu hmangin min bia a, chu lehkhabu chu he Bible hi a ni. Chuvangin Bible tia kan sawi mai hi Pathian thu a ni a, a chhan chu Pathian chuan he lehkhabu hi min pek vang a ni. He lehkhabu hmang hian min be thin a. Bible ziaktu pakhat chuan Pathian hma sanga thlahtute hnena bung tam tak leh kawng tinrenga zawl neite a thu lo sawitu khan tiin a tarlang a. Bible hi lehkhabu hrang hrang lawr khawm bu a ni a, a then a sei a, a then erawh a tawi thung. Ziaktu tam takin kum za tel an ziah a ni a, a ziaktu chu tu pawh ni se, Pathian thlarau chuan a awmpui reng thin. Apostle Petera chuan Pathian lehkha a thu hrilh lawk reng reng hi mahni in hrilhfiah tur a ni lo tih hre hmasa phawt ula, thu hrilh lawk reng reng hi mihringte thu ah chhuak a ni ngai si lo. Miten Thlarau Thianghlim tirin Pathian hnen ata an sawi zawk thin a ni, a ti. Pathian chuan kan hriatthiam theih nan thu hmangin min be tawh a, chu min biakna thu chu Bible-ah kan hmu. Pahnihnaah chuan Pathian chuan Isua Krista hmangin min be tawh. Bible chu Pathian thu ziaka awm a ni a, tichuan Isua chu Pathian thu nung a ni a. Isua kha Pathian mihring taksa pu a ni a, chuvangin Isua kal tlangin Pathian hmel dik tak kan hmu thei. Bible chuan amahah chuan Pathian famkimna tinreng chu taksa neiin a awm reng si a, a ti a. Pathian chu eng ang hmel pu nge a ni tih i hre duh em? Isua hi en mai rawh. Ani chu Pathian kan zinga lo awm kha a ni. Johana chuan thu chu tisa ah a lo chang a, kan zingah a awm ta a. Khawngaihna leh thu takin a khat tiin min hrilh a ni. Pathian chu eng ang hmel pu nge a ni tih kan hriat theihna chhan chu kan hriat duh vang a ni. Tin, thuziak, Bible leh thunung, Isua Krista hmanga min biak tawh avangin Pathian hmel kan hmu thei bawk. Mahse, Pathian chu eng ang nge a nih? Naupang te mai ka nih lai atanga kan kohhran thu inchhang vawng tura min lo zirtir avang khan ka nu chungah ka lawm em em thin. Chu chu Pathian chu thlarau, tawp chin nei lo, chatuan mi, awm tawp chin nei lo, finna, thil tih theihna, thianghlimna, dikna, thatna leh thutak tih hi a ni. Khatih hun lai khan a thute hi ka hrethiam vek e chu ka ti lo. Nimahsela, kum tam tak a liam hnuah ka naupan laia ka thu lo bel em em te khan Pathian nihna hrefiah tura min puitu a lo ni ta zel a ni. A nihna takah chuan Pathian hi mihring tan hriatfiah vek theih a ni lo. Ani chu keini aia a let tam taka ropui zawk a ni a. Pathian chu tawp chin nei lo a ni. Keini erawh chu tawp chin nei kan ni thung a, vanah chauh Pathian nihna chu a famkimin kan hria ang. Kan naupan lai chuan ka pa hian kan chenna bul Carlot khua atangin Blue Ridge tlang lamah motor in min hruai thin a, ka la hriat reng chu hla tak atanga fiah vak lovin chu tlang chu kan hmu thei a, a lo lan theihna hmun hmasa ber atang chuan a te em em a. Tichuan, keini motor chhunga chuangte chu lian viauin kan inhria a. Nimahsela tlang chu kan han hnaih poh leh a lang lian tual tual a, keini erawh chu kan te tual tual thung. Chutiang chiah chu Pathian nih dan a ni a. A chang chuan Pathian chu keimahni tiat ang vel lek ni turah kan ngai a. A nih loh pawhin keini aia lian hrat ni turah kan ngai bawk. Mahse chu chu kan thlir dan tur a ni lo. Ani chu Pathian a ni a, keini erawh chu mihring mai kan ni. Hmanlai Israel fate hnenah chuan, Kei chu Pathian ka ni a, mihring ka ni lo, nangmahah awm mi thianghlima chu, tiin Pathian chuan a hriat nawn tir a. Pathian ropuizia kan hriat chian chauh hian kan tet zia kan hria ang. Nimahsela hemi avang hian Pathian chungchang thuah engmah kan hrethiam thei lovang kan tihna erawh a ni lo. Kan hnena a inpuan tawh avangin amah chu ka hre thei a. Pathian in hre tura min duh thutak pawimawh em em pathum kan han khaikhawm teh ang. Pakhatnaah chuan Pathian chu thlarau a ni. Thutak hmasa ber Pathian in hre tura min duh chu amah chu thlarau a ni tih hi a ni. Sukar khaw pawnah khan Samari hmeichhia pakhat hnenah Isua chuan, Pathian chu thlarau a ni tiin a hrilh a. Pathian chu atom emaw, molecules emaw atanga siam a ni lo. He khawvel thil siam zinga mi lah a ni hek lo va. Pathian chu thil eng emaw dang anga awm a ni lo va, thlarau a awm a ni. Thlarau tih thumal hi i hriat ruala i rilru a thil lo awm thin chu eng nge ni? Thil hu chi khat ang tura ngaiin leh chhum anga zam chiai chiai tura i mitthla thin em? A nih loh vek pawhin film-a an chan thin anga hlauhawm leh rapthlak tak ni tura ngaiin i lo hlau rilru viau thin em? A nihna takah chuan chung zawng zawng chuan thlarau chhinchhiahna an hriat thelh a, a chhan chu thlarau chu khawvel thil ang hi a nih ve loh vang a ni. Isuan, Thlarauin tisa leh ruh a nei lo ve, a ti a ni. Pathian chu thlarau a nih avangin hun leh hmuna ramri kham thei a ni lo. Ani chu vawi leh khatah hmun tinah a awm nghal thei vek a. Van thengreng zau tak khi a luah kim vek thei a, atom them te reuh te ah pawh a awm thei bawk a ni. Ani chu khawvela thil te aiin a ropui zawk em em a, thlarau a nih avangin eng kawngah mah tawp chin a nei lo. Pathian chu tiam chin neia teh i tum a nih chuan lo ti tawh suh. Hmun khatah chauh awm reng tura khur khung tum suh. I rilru a i mitthla ang ni turah pawh ngaih tum hek suh. A thil tih dan te chu kawng khat chauh hmang turah ngai bawk hek suh. A thil tih theihna te, a ropuina te, hmangaihna leh finna te chu tawp chin nei turah ngai suh la. Tiam chin neia Pathian ngaihna chu tuihawk bal tak luangkhawm, tuifinriat ni a ngaihna nen thuhmun a ni. A pahnihnaah chuan Pathian chu thlarau mai a ni lo va, minung a ni bawk. Amahah chuan minung nihna a awm a, chu chu keimahni ang hi a ni. Ze bik keimahnia bet te hi Pathiana bet a ni ve tho a, mihring angin a inngaihtuah a, a rilru a hriat, a duh leh thutlukna a siam angin Pathianah pawh a awm. Midangte nena inlaichinna kan siam thin ang hian Pathian pawhin inlaichinna a siam ve thin. Mihring chet dan ang hrang hrang hian Pathian pawh a che thin. Pathian chuan a rilruin a hria a, a ngaihtuah a, a khawngaih a, a ngaidam a, a beisei a, thutlukna a siam a, a che a, ro a rel thin. Heng zawng zawng hi mi nung a nih vang a ni. Chutiang a nih loh chuan engvangin nge a hnena kan tawngtai a, amah kan biakna chhan tur awm? Pathian chu mihring nihna a thil tih theihna nei lo a ni lo va, amah chu minung a ni a, suangtuah phak loh khawpa minung famkim chu a ni. Chutih rual chuan Pathian minung nihna leh kan nihna te ah hian danglamna nasa tak a awm a, ani chu a famkim a, keini chu kan famkim ve lo. Kan rilru chu thinrimna te, mahni hmasialna te, huatna te, itsikna te leh chapona te chuan a pumhmawm vek a, Kan mihrinna chu natna leh mahni intihchhiatna mai a ni. Nimahsela, Pathian chu chutiang chu a ni ve lo. Amah chauh chu a tha famkim a, a thinurna pawh a fel a. A chhan chu sual beiletna thil a nih vang a ni. Bible chuan Pathian rinawm khawlohna nei lo, fel leh tha a ni tiin min hrilh a ni. A pathumnaah chuan Pathian chu thlarau leh minung a nihnaah hian a nihna chu a tawp mai lo va, ani chu a thianghlim a, a fel a, bawlhhlawh kai lo a ni bawk a ni. Bible chuan, Nang, thil sual hmu thei lo khawpa mi thianghlim, inhnehchhiahna en thei lotu chuan, engtin nge mi ver vek taka titute chu i en theih? a ti a. Zep loah chuan he thil hi hriatthiam harsa tih chang ka nei thin. Kan chak lova, kan famkim si lo. Chuvangin famkimna leh thianghlimna ah thuam Pathian chu kan bel mai tur a ni. Thil sual kan lo tih thin vek tawh avangin tumah reng hi famkim turah kan ruat thei lo. Mahse Pathian chu a famkim a ni. Bible chuan Pathian chu eng a ni a, amahah chuan thim reng reng a awm lo tiin min hrilh a ni. Pathian chu a thianghlim em avangin a tisual ve ngai lo. A chang chuan mi tha chung chuang leh mite tana mahni inpe ral raih thei khawpa mi inpe te chanchin kan hre thin. Chutih rual chuan chung mite chu an famkim chuang lo a ni tih kan hria. Famkim turah kan inngai a nih chuan chu chuan kan famkim loh zia a finfiah tihna a ni. Pathian chauh hi a famkim a. A thianghlim a ni. Pathian thianghlimna chu Bible chhung but tinah hian puan chhuahin a awm a, chutah chuan hmelhem eih pawh a awm lo va, bawlhhlawh kai reng reng a awm lo. Isaia'n inlarna a hmuh khan Pathian thianghlimna chuan a tuam chhuak vek a, an sualna te pawh chu hliahkhuh sakin a awm a ni. Pathian lalthutthleng chu a ngelten an hual a, sipai hote Lalpa chu a thianghlim e, a thianghlim e, a thianghlim e, lei pumpui chu a ropuina in a khat tiin an inau tawn an inau tawn thin a. Zohana vana inlawrna hmuh pawh kha thutak ngai tho kha a ni. Lalpa Pathian engkim ti thei a, awm tawh a leh awm mek a leh lo la awm tura chu a thianghlim e, a thianghlim e, a thianghlim e tiin chhun leh zan an chawl ngai lo. Pathian thianghlim zia kan hriat fiah tak tak chauhin kan sual zia kan hria ang. Pathian chu a thianghlim a, Pathian leh kan inkarah lei kak nasa tak a awm avangin kan thianghlim ve lo a ni. A hmaah chuan misual leh mitenawm kan ni a, a rorelna leh a thutlukna te chauh chu chawimawi phu a ni si a. Krista tel lo chuan vanram chu kan tan beisei bo a ni a, a chhan chu sual pakhat lek kan tih pawh hian a hma a inlan tlak loh leh tenawmah min siam a ni. Khawvel hmun hrang hranga Phar Hospital leh TB enkawlna hmun te chu ka tlawh ve fo tawh thin a. A bik taka siam, natna hrik laka ta invenna silhfen ka inthuam hma loh chuan damlo hnaih chu phal ka ni ngai reng reng lo va. Mi tu emaw chu natna chi khat a vei avanga midang zawng zawng nena an inpawhna chhut chah sak a nih ang hian sual natna chuan Pathian thianghlimna laka ta min then hrang ta a ni. Pathian thianghlimna chu holam deuhah ngai suh. Thianghlimna chu Pathian ze pawimawh tak a ni si a. Pathian chu hmangaihna a ni. Pathianah hian thianghlimna chauh a awm a nih chuan kan thih hnuah pawh beisei leh chuan tur kan nei tawh lo vang a, tunah pawh hian a malsawmna kan dawng thei bawk hek lo vang. Mahse ngai teh, Pathian chu thlarau, thianghlim leh fel, mi nung a ni a, chutih rual chuan Pathian chu hmangaihna a ni. Tichuan, he hmangaihna hian engkim a thlak danglam zo ta. Bible chuan, Pathian chu hmangaihna a ni si a, a ti a. A thianghlimna a a famkim ang chiah hian a hmangaihna pawh a tha famkim bawk a ni. Bible ka chhiar tam poh leh Pathian hmangaihna mak tak chu ka hriat belh zel thin. Pathian nena kan indawrna hrang hrang phenah hian a hmangaihna famkim a awm reng thin. Min hmangaih avangin min siam a, Tichuan, min hmangaih avangin min chhandam turin a fapa a rawn tir leh ta a ni. A hmangaihna chuan min um zui zel a, a hmangaihna chuan a lamah min hip thin. A hmangaihna chuan kumkhua in a hnena cheng ve turin min la hruai dawn a ni. Hemi ah hian hmangaihna a awm a, keimahnin Pathian ka hmangaih ka ti a ni lova, amah in min hmangaih a, Kan sualte thupa chawina turin a fapa a rawn tir ka ti a ni zawk e. Pathian hmangaihna pumpui hrethiam tur chuan a nihna lanchhuahna dangte ang bawkin hun harsa tak tak te kan tawn chang a awm thei. Pathian hmangaihna chu rilru phur sona a ni satliah lo va, sawi nghin zuah rual loh khawpa nghet leh tlo intiamkamna hmanga kan tana tha ber tur zawnna a ni. Mihring hmangaihna te erawh chu a inthlak danglam thei a, a chuai zui leh thei a, nimahsela Pathian hmangaihna chu a chuai ve dawn lo. Ani chuan, Hmangaih tawp lovin ka hmangaih che a, chuvangin lainatna in ka hruai haw che, a ti. Amah erawh chu Pathian hmangaihna hlut zawng chu teh suh. Pathian hmangaihna chu sual ngaihthat leh rorelna ngai pawimawh lova hmangaihna mawl leh hmangaihna ruihchilh ang chi hi a ni lova. Pathian thianghlimna chuan sual hrem a phut a, chutih rual chuan Pathian hmangaihna chuan Krista hmangin tlanna kawng min rawn pe thung. Pathian hmangaihna chu awm lo ta sela, he kan lei nunah hian emaw, nakina hun lo la awm turah pawh ni se, kan tan beisei tur reng reng a awm lo ang. Pathianin min hmangaih avangin beisei tur kan nei a ni. Pathian chu hmangaihna a ni si a, Pathian chuan a hmangaih che.